November ni 17, 1906 a piang Soichiro Honda hi a pa chu thirdeng thirsakawr che siam ei zawng a ni a. Iwata gan bul thingtlang khua ah sei lianin kum 15 a tlin thlengin a pa hnathawk puiin a awm a. Zirna mumal a neih bawk si loh avangin chutianga thingtlang khua awm reng ai chuan Tokyo ah kalin eizawnna tur dapila din chhuah a awl zawk ange tiin a kal ta a. Kum 1922 ah chuan Honda chu kum naupang tein car che siam zirin mechanic ah atangin Tokyo khawpuiah chuan a cheng ta a. Lirthei khawl chet vel dan chu a theih ang tawka ulukin a zir a. He hna zir hian kum ruk chhung lai hun a hmang a. Kum 1928 ah chuan an in lamah hawiin lirthei che siamna dawr amah in a hawng ve ta a ni. Ram dangte ang bawkin Japan ram pawh hi economic-a tlak hniamna, The Great Depression 1930 chho vela thleng chu an chhiatpui ve hle a ni. Hetih lai hian Honda chuan piston ring siam chhuah tumin a ngaihtuahna leh tha a seng nasa hle a, a hriatna leh a thil zir chu a taka hman chakin a phur hle thin. A lo ruahman dan chuan piston ring tha tak a siam chhuak anga Toyota company hnenah a siam chhuah dan idea chu hralh chhawn a rilruk a ni. Chhun leh zan pawh sawi lovin rim takin a bei a, a chang chuan workshop ah a riak hial thin. Piston ring design tha zawk siam chhuah theih a inring tlat a, a nupui nei thar tlereuh rawn chhawm te pawh a pawisa mamawh phuhruk nan a hralh then hial a ni. Tokai Seiki Company Limited a din a, mahse he project hi a hlawhtling lo hle. Nikhat chu a piston ring siam chhuah thar entir chhin tura Toyota company a a keng chu a beidawn thlak hle. A thil siam that tawk loh thu leh an duh thu a sam loh thu mai loh chu hrilh an nei lo. Kum sarih chhung lai rim taka a beih chu a hlawhchham chiang hle a ni. Mahse beidawnga bansan mai chu a tum hauh lo. Honda chuan a thiamna chu a la tawk lo tih a hre chiang ta a. Hriat belh zel tumin Technical School 1935 ah khan a zawm ve leh ta a. A lo hlawhchham tawhna chu inuai beh tir lovin a tum ti hlawhtling turin a bei zel a, engvangin nge piston ring a siam hlawhtlin theih loh tih chu a chhan hmuh chhuah a tum ruh hle. A hriatna leh thiamna te a lo pung zel a, kum hnih chhung rim taka a thawh leh hnu chuan Toyota company chuan a piston ring siam chu tha tawkah ngaiin leisak turin contract a siam ta a ni. Piston ring chu lirthei pangngai atan mai ni lovin motorcycle leh thlawhna atan a siam thei ta a ni. Hetih hun lai hian Japan sorkar chu indopui hmachhawn turin a inbuatsaih nasa hle tawh a. Toyota company piston ring supply tura an inremna tihlawhtling turin Soichiro Honda chuan thil siamna hmun, factory, mumal a neih a tul ta a ni. Insakna hmanrua pawh a vang hle mai a, mahse eng eng emaw hmuchhuak tharin factory chu a sa zo ve ta mai a. A sa zo chauh tiin vawi hnih lai bawm chhiat an tawk leh a, chu bakah indopui avangin thir hman tur a vang em em mai bawk a ni. Heti chung hian a la beidawng mai lo. US jet fighter ten tui alh thei gasoline bur ruak an kalsan chu chhar khawmin President Truman-a thil thlawn pek a nih hi tiin thil siam chhuahna hmanrua ah a hmang tangkai hle a ni an ti. Indopui pahnihna zawh hlim khan oil a tlemin a man a to hle mai a, mi tam tak tan chuan ke a an kal loh vek chuan thir sakawr hman a tul a. Honda chuan khawl te tak te siamin a thir sakawrah a vuah a, a thenawm ten an lo duh ve zel a, mahse an mamawh zat a siam chhuah sak thei chuang lo a. Kum 1948 khan motorcycle, bike, mamawhtu ten lei tur an inchan lo hle mai chu remchangah la in a tam thei ang ber siam chhuah a, a sumdawnna tih len a tum ta a. Tichuan Honda Motor Company Limited chu mi 13 chauh chhawrin a hawng ta a ni. An dawr hmun neih chhun chu feet 12 leh feet 18 bial chauha sak hul hliap Hamamatsu khuaah a ni. Kum a vei meuh chuan bike an siam hmasak ber Dream D tia a hming an vuah chu an siam chhuak ta a. Kum hnih hnuah Dream E model 1500cc a siam chhuak leh a, mi ten tha an tiin an hralh chhuak chak em em mai a ni. A hlawhtlinna chu a la duh tawk mai lova, inthlah dah hauh lovin bike tha zawk leh nal zawk siam chhuah tumin theih tawpin a bei a. Kum 1959 ah chuan Honda chu khawvela bike siam chhuak tu lian ber a lo ni ta mai a ni. Kum khatah unit nuaih nga lai an siam chhuak thin a, hetia hlawhtlinna chhinchhiah tlak tak a chan tak avang leh khawvel pumah a bike siam chhuah zangkhai leh khalh nuam tak chu duhtu an tamin hralhna tur a tam hle a rinna a nei tlat avangin ruahmanna lian tak a neih chu a sumdawnna khawvel pum huapa tih len zel chu a ni. A sumdawnna chu khawi hmunah nge tih len zel tha ang tih hre chiang turin survey uluk takin an nei a. An survey result atang chuan Honda Motor Company chu US lamah aiin South East Asia leh Europe lamah tih len zel tha zawkin an ring a. A chhan ber chu khatih hun lai khan US ah bike khalh an la uar lovin an la intihhmuh vak lova, kum khata bike hralh chhuah zat a la tlem hle a ni awm e. Mahse, survey an neih atanga thurawn an pek chu zawm duh lovin a detling chiahin US lam hawia sumdawnna kalpui turin thu a ti tlu ta zawk a ni. Honda hian US market-ah hlawhtlin theihna chance a nei tha hlein a hre tlat a. Bike zangkhai te te khalh chu American ho hian a tirah ngaisang lo hle mah se, hun rei vak loah a awlsam zia hriain mi tam takin an la leisak duh thuai ang tih a ring tlat a ni. US ah hian mihring cheng an tamin an hausa hlawm bawk a, hlawhtling hle turah a inngai tlat a, chutiang tur chuan hma a la ta a ni. An sumdawnna hian thuvawn leh kaihruaitu an neih chu khawvel pum thlirna atanga teh pawha a tha thei ang ber a, a mamawhtute tana thil siam chhuah hi kan tum ber a ni. Lei man hla tak leh leitute lungawina a ni tur a ni tih hi a ni. Tichuan, June nili sangka zakua sawmnga pakua atangin Honda Motor Company chu America rama an thil siamte hralh chhuah turin hma an la ta a ni. Mi pariat chauh Kihachiro Kawashima, General Manager, America rama hmalakna atana hotupa ber atana ruat tiamin Los Angeles-a Pico Boulevard-ah dawr te tak te luahin bul an chan ta a ni. Bul channa atana sum an nei pawh nuai hnih si nga chauh a ni. A tirah chuan motor company dangte leh thil siam chhuah lama chinchang hre deuh te chuan America ah Honda company hi an hlawhtlin theih an ring lo hle a, an hmalakna chu fiamthu thawhna chi khatah an ngaihsak deuh a ni awm e. US a an sumdawnna hlawhtlin tir ngei an tum avangin Honda michhawr ho te chuan bike siam chhuah hralhna tur Dealer hmun hrang hrangah an zawng kual nasa hle a, mahse dawrkai changtlung deuh an dawr tam tak chuan chutia dealer-a lo tan chu an duh hauh lo a ni. Mahse, an rilru hnualin an beidawng duh chuang lo a, dawr changtlung deuh te dealer-a chang tura thlem nana hun peih vak ai chuan mi thar sport bungraw zuar te, hardware leh mipui mamawh thil chi hrang hrang zuartute chu dealer atan siam a duh ta zawk a. US ah hian awlsam takin a hlawhtling mai lo a, kum khat chhungin dealer tur 15 an hmu hman chauh a ni. Mahse, kum sanga zakua 61 tawp dawnah chuan US a dealer an neih chu zali lai an tling hman a ni. Hetiang a nih theihna chhan ber chu an bike siam chhuah thar hawk an tih mai chi chi hrang hrang, CB72 Hawk, CB77 Super Hawk leh Honda CL72 Scrambler te a that leh a fuh em vang a ni. Honda hian man tlawm taka mite lei theih tura an thil siam te an siam chhunzawm zel thei a, a enkawl zuina service pawh tha taka an tihsak theih ngat chuan bike ngainatu te ho chuan company dang bike siam aiin Honda company siam an lei duh zawk thuaiin a ring tlat a ni. He a ngaihdan hi America dealers te kum 1961 a Japan rama inhmuhkhawmna a siamsak tuma a sawipui atangin a darh chak hle. Honda Motor Company chuan an sawi leh suang tuahna ang chu a taka an chantir thei ta zel mai a ni ber a. Honda motorcycle 50cc an siam chhuah pathum lai an enchhin chuan kar khat chhung lai awh nileng a tlan ngai a that tawk leh that tawk loh tehna Mod Trophy Endurance Test an tih mai England a neih thin chu kum 1962 khan hlawhtling takin an pal tlang a, mel singkhat sangruk laia hla an tlan a ni. He hlawhtlinna avang hian Honda company chuan a lar phahin an thil siam pawh hralh a kal phah ta em em a ni. Mi tam takin Honda company siam thil chu thil tha tak zel niin an ngai nghet tan ta a ni ber mai. Motor truck leh lirthei tenau deuh siam lamah hma an la chho tan ta zel a, mahse an hnathawh za ah 65 vel chu motorcycle siam chhuah ah a la chang ta tho a ni. America rama motorcycle ngainatute hriat leh duh hlawh tan hle mah se, America mipui tam zawk chuan motorcycle bike khalh chu an la ngaisang lo hle. He an rilru put hmang thlak danglam hi Honda thil tum lian tak a ni zui ta a ni. Honda chuan American ho rilru thlak danglam turin motorcycle fak mawina lam hawiin hma a la leh ta a. Motorcycle bike hi tute tan pawh chet velna atana thil tangkai tak a ni tih tarlan a tum hle a. An campaign thukenah pawh mi tha leh fel ber ber te nen Honda ah hian in intawng ang tih a ni a. Magazine satliah ve tak takah te Honda motorcycle fak mawina lam thil chu chhuah a ni a. Hun rei vak lovah advertisement hmanga hmalak chu a hlawhtling hle mai a. American eng emaw zatin Honda siam chhuah bike zangkhai leh khalh awlsam, enkawl nuam bawk si leh sum tam vak lova lei ve theih mai chu an khalh chak ta em em mai a ni. Kum sang ka zakua 63 ah Honda Motor Company, US a an luh atanga kum lihna ah chuan Honda Motorcycles nuaih khat si nga lai chu US market ah hralh chhuah a ni a. Tin, thawktute pawh a tira pariat chauh ni thin kha a hnuah chuan mi 150 lai an lo tling ta a ni. Chumi kum hnu lawkah chuan Honda chuan thil ropui tak mai a ti leh a, an thil siam advertise nan kum khat chhunga an ruahman chan ve lai mai chu zan khat thil thu a hman ral an rem ti ta a, chu chu second sawmkaw chhung awh advertisement pahnih Academy Awards tih chhuah huna lantir ve a ni. Nuaih thum si nga lai sen ngai a ni a, mahse he advertisement hian mite rilru a hmin hneh em em mai a, mit dawi vaih ang maiin American makta duaih chuang laiin Honda motorcycle chu an rawn order ta mai a ni. He advertisement hian ram pum a luah khat a ni ber a, company lian tak tak Westinghouse, Coca-Cola, RCA, Pepsi-Cola leh DuPont te chuan Honda nena tangruala advertisement siam chhuah duhin hma an rawn la ta mai a ni. Kum sang ka zakua 70 chho khan oil man a sangin a vang leh hle mai a. American ho lirthei lian tak tak hman ching ho pawh chuan car te leh oil heh lo zawk hman an intih hmuh thar ve ta a. Honda chuan hei hi remchangah laiin oil hmang hek lo tur zawngin car te leh engine te zawk siam chhuak turin hma a la thuai a, a hlawhtling leh hle mai bawk a ni. Kum nga chhung lekin Honda hian America rama lirthei siam leh hralh chhuah hmanga sumdawnna vir vel chu motorcycle hmangin a luah hneh em em mai a. A tirah American ho hian motorcycle chu ngaisang lo hle mah se, mipui makta duai eng emaw zat chu hlim taka motorcycle khalhtuah Honda hian a chantir ta a ni. Khawvel pumah motorcycle siam chhuak ti lian ber an nih piah lamah Honda Motor Company chu hmasawn zelin khawvela lirthei siam chhuak tu lian ber pawl leh rintlak ber pawla ngaih an lo ni chho ta a ni. Hetiang a lo nih theihna chhan chu Honda an a sumdawnna kawnga a thufin vawn vawn reng a tha thei ang bera thil siam chhuah leh service tha tak pek tih chu an thil siam chhuah apiangah tarlanin a awm zel thin vang a ni. Soichiro Honda chu August ninga 1991ah kum 85 mi niin a thi ta a ni. Mahse, a rilrua hlawhtlin na atana a vei zualpui chu a ti hlawhtling hman vek a ni. Japan ram dawr te tak te atanga bul tan chu khawvel huap sumdawnna ah hmahruaitu a ni thei ta mai a ni. Hlawhtling ngei tura a kawng zawh chanchin hi tunlaia thil siamtute leh sumdawngte tan fuihna tha tak a ni ringawt lova, Hlawhtlinna chang tura zawm ngei tur zirlai a tak taka hman theih nghal thil tam tak a hnutchhiah tel bawk a ni. Honda Motor Company hlawhtlinna chhan chiang tak chu mi pakhatin thutlukna mumal tak siamin ti hlawhtling turin theihtawpin a bei a, a tul hun apiangah siam rem ngai apiang a siam tha a, hlawhchhamna chu thil awm theiah an ngai lo hrim hrim a ni. Soichiro Honda kam chhuak thu thenkhat te. Hlimna tak tak min thlentu chu thluak leh themthiamna hmanga hnathawh lai hian hnathawh lai han thawh zawh hi a ni. Hlawhtlinna thlentu 94 chu hlawhchhamna a ni. Hlawhchhamna kaltlanga kan thil zir chhuah te hi kan tana thil hlu ber an ni a, kan thil tih apiangah chakna min pe thintu a ni a, chuvangin thil harsa kan hmachhawn thin te hian chhelna min pe rawh se. I hna i tuipui a pawimawh a, i hnathawh lai hi nangmah ngaihtuahna leh remhriatna tarlanna remchang a nih chuan nuam ti takin i thawk ngei ngei ang. I mi hriatthiam zawng ringawt hnathawk tura i chhawr chuan in company chuan nang aia tha zawk tumah a chhawr dawn lo tihna a ni. Hei erawh hi chu hre reng rawh. Mi danglam leh tangkai bik te hi i mangainat vak loh te zingah hian an awm fo thin zawk a ni. Vawi engzat nge i rilru leh thlarau nasa taka khawih chet ah a awm tih zawhna hmang hian nun hlutna chu teh theih a ni. Japanese thufing pakhat, I kut pahniha a chak zawk hmangin inhai kang rawh tih a awm a, chumi awmzia chu i nuna vanneihna hun remchang i tawn zingah i dinhmun a zira tha taka i hmachhawn theih tur ber thlang thin rawh tihna a ni.